Chibai levek ule tun chuma chuan London nula model ni bok Sally Ann Bowman thi dan lung chia thlak tak kan ngai thla ho don ani. Sally Ann Bowman hi meichhia kumsom peret mi ni in September ni som pakhat kumsang khazakwa somriat pasaria apianga Croydon South London England apiangin Australia kumsom peret ani chuan achungte chu chhuah sanin ama pualin ina neya achungte chu atlopo reng thawa abikin alaizon pathumte chu angai thei hleya anu chuan ni khata alaizon pakhat tal mulovin a omngai lauti ina soi. Sally hi model ani pialama azai thiam hleya British Performing Arts and Technology School Brit School a akala he school a hian milar tak Adele Jessie J Amy Winehouse Tom Holland le Rex Orange County tepo an local to ani. Hei wang hian Sally hian a school lu na chu angai sangin beisena anei san pha hleya thiam thil anga ema wang hian entertainment khovela hian aming a cher chwa wat an ring hial ani. Anu chuan atui zong taklama kalani boka a hlim sang renga a phurin a thokrim thin hleya mi shat hlo ni kha adwa ma se celebrity te ang emalar chu adu chuang lo tuna chuan mi shat chu a hlo ngeya ma se adu dan anglo takin mi shat a hlo ta si atia part time in model na athoka part time bokin samsiam na athok boka atumber le adu ber chu Vogue magazine a cover gal ni chu ania January kumsang ni panga Sally chu post modeling agency noya contract asaina he wang hian a hming a cherna sat pha hle ani. September ni somni pali kumsang ni panga ania inrin ni ani awangin Sally chu a ina ni lengin ti tur nei lovin a oma tlailama chuan alai zonu chuan ron kolin zana indi thoveng tura chwa adule dulaw aron zota a chian no birthday ani awanga len chwa an tum thu te asila Sally chuan mane hun man ai chuan ti in alo o ve maya zana chuan a u Nicole an chandang engemaw za tenen chuan Sally bar ngaina tak Lloyd bar Croydon a chuan zute inin anin tihlima heta hian zingdar khatlengan omani hemi no hian Sally le Nicole chu Nicole in lampanin taxi a an chuanga Nicole ina ria ve ngal mai atumani taxi a an chuan chungzong hian Karkalta a abial pachen tak Lewis Proston nen chuan phone anin bia a anin chenna alarei lo bok nen anla in bezeu zewa an lungte po ala leng ve hle ani rol thar fel takle Sally za thiam takania an pani chuan anin koprem viau ni in Sally nu chuan a soya Nicole in an thlen chuan Sally chuan Lewis nena chuan Croydon a ala thole an in lama shrai hotorin Lewis tu angena Lewis chuan remti in Sally chu Croydon Town Centre thleng taxi in akala ta chuan Lewis chu a ngaka zingdar ni lemini somni vela chuan Lewis chuan Sally chu ron shwain Sally chena Blenheim Crescent lama athla ta ani kara an chuan chungzong chuan anin hawa Sally in an thlen po chuan kara darkar khatle achan ve vel anin hniala zingdar li vela Sally chu thinrim takin kara chang chuan a chhuaka Lewis po muangchang to lovin atlan liam ta ngala atuk zingdaruk le achan ve vela chuan an chenum nu jing thau chu pona achhuaka korzor na a meichelem mannequin ke angtak engemaw phena changa ron lur chu a hmowa anin chian chuan Sally ruang alo ni reng mai a ina changa meter hlalote a tha ania sarwak deuh tho ina oma a taksa chu thisenin a bual khat vek boka homicide team te hnena ruang thar thu chu an shil ngalani anu in chu homicide team te chuan an han kika anu chuan Sally emoti in kongka a hon saka me papuitling rwal loading reng a mu chuan a ham hai hleya in chunga alu tir nuwa Sally Ann Bowman a shat lo an zo chuan a fanu no pangber ani thuwa soya anu chu aril ro anuam lo hleya Sally chu zanma salama zu inina chhuak sia inswal boina vela atelani ringin police station lama an sheng ani aringa mase arin lo lamdain investigator de chuan a fanu Sally chu vi hlum ani thu an shil chuan omngai na pu a shelaw a awa a chapa a khovel chu a tope moti mai turani abial pahlui Lewis Proston chu Sally damlaya hmunu hnungber tu ani awangin Lewis chuan rin hlel akai hleya investigator de chuan Lewis chu an zong ngala a ule a chian tenen anin komlai chu police de chuan nang chingin zonate an han zota Lewis chuan Sally nen chuan anin hau tho a soi chuan investigator de chuan Lewis chu twal thattu ngei ani an ring ta hleya
Police ten Sally Ann Bowman tha thu boya rin hlel ni in manini tia an soi chuan makati in Sally thi thu hi a sheve chawani custodia shwaini in nili lai zo na zo ania a DNA sample chu police te ape boka Sally taksa a DNA le Lewis a DNA result aron chwa chuan Lewis a DNA chuan amil ta haulo hei mai pe alama hian police terin lo lam da in Sally taksa a DNA chuan poilo khoi to dang DNA amil ta tlat mai autopsy anaya changa ni ni nuwa chuan police te chu Sally nu te chene ina kalin Sally thi chan te chu anshila Sally chu a ina changa meter som aya hlalawa tha ania miswal hian kara Lewis nena anin haupo kha alo muru reng to ani mel voisari lai vi ania atamzo ka chuan vi tlang ania ataksa mun tamtaka chuan sena thla a omboka pongswal ani bokti ansia chuan Sally nu le a ute chu omngai na po anshelo an kun tlok tloka chabak lo chu ti thei an nei lo tol thatupa hi kumsang ni pakhata pongswala wanga chuilai an chui chwa theilo ti hriat ania tol hial a that chu ani tamaya police teril ru chu miswal man tumin a man hlel to hleya investigation chu kalpui zelania ni ni nuwa chuan Sally in bei ato ma minute reilo te a bei tok ve thau meche pakhat hena changin police in report an donga Sally chena venga kongsira adin lai chuan mi pa pakhat chuan anung lama changin kati pal ronti in engemo in atu khum chu a hema pombetin swalwe tuma heti lai tak hian taxi light aron eng hlawa a hlau thong chu in sa sengin atlan che a meche chu taxi ron tlana chuan lutin police station lama atlan ta ngala miswal pian mangte chu soin a mel chu lemziak thiam ze tirani boka miswal che dan chu Sally thattu che danen ain angrewa shatna anneya miswal chu Sally thattu nen khan mithu mun ani ngei police te chuan an ring ani hepa pian mangle alem te chu news channel sang sanga chwani ma se mason na pakhat po a om thailo miswal chu mingau kumsom ni le somthum inkar fit nga le in chekwa vela sang samdum ni inula chuan soya hepa hian Sally te chena veng hi a shechang hle ni ina shiata zanlai meichia arigrap dana le biruk na muntur a sha dana hian Sally te chena venga cheng ani rinna apianga ti chuan police te chuan Blenheim Crescent le a che vela chuan DNA screening center siamin adu apiang te tan DNA screening nei thei turin an bo saya mi pa sangli vel chuan DNA screening chu andu thu ngein an neya miswal chuan screening chu anei ve du don hau lo ti shain heta chang hian screening nei to mi pa hau chu thlefimin screening nei lo dang te chu chui ol sampha an ring ani lo vek po in hemiswal pa lai chin nai a thesen zom pui mi pa in screening alo nei ve lo chuan miswal chu tunge ti an she chhuak wat mai don ani nima sela Sally thi achenga tharuk lai aliam nuwa po police te chuan mason na an la mu thei tat lo miswal pa DNA mil chu an mu thei lawa rinhlel tak ngial po an nei lawani miswala chu a DNA alem le apoi lo khoi to te shima se ama ber chu mantura om si lawa Sally nu chuan kan in po na thom ka hria te hian mishing thani om tak ka mu te hian ka lawa karil ruwa nom lo na sa tak ka nei china ka fanu dang te hi aron khoi vele dona hriat na ka nei chin ti in zanmut harsa ati thu te asoya march sangni paruka chuan police te chuan kumli liam ta a phone book sa me che khoi khem tu lem chu mi pui ma an tlang zara hepa me che khoi khem tu DNA le Sally thattu DNA chu ai mil che ti hriat ania Sally tha ani ma thleng khan alem chu tlang zar to ni ma se Sally thattu ani awangin alem chu mi pui ma tlang zar ani le ta a kumnga aliam to dona mishing mel mangpo alodang lamin hairstyle le asamrong te po alawin thak thaya ma se police te be seina a chawraw to seya a melan tar chwa manga tu emuin achin chang an shi sha thei tak lovin ti in alem chu mipui mu thein an chhop chhuak le ta ani hei mai ni lovin Sally thi dan dik tak chu mipui sha ta an puang zar ta a mipui le media te chuan Sally chu tha ani ti bak sha ta nei lawa pongswal ani ti chu police te hena changin an she ve chawani hetia police in thukim chang taka mipui sha ta an puan zarna chan chu tu emu in hepa chung chang hi an lo sha takin mipui lama changa puina an don thei takin an tia mase tha aliam le nu poin Sally thattu chu zalen takin ala twal lenga police te chuan an la zong mu thei tatlo ti chuan jun sang ni paruk aron in her chwa chuan Crowley West Sussex mi pa kumsom thum panga a upa
Mark Dixie le mi papakhat chu World Cup an en lain anin hnial thin rima hepa hi kutho in ache boro ta hleya ti chuan Crowley Police Station lama lak anita a aming chu database a an record wal chuan poikhoi to na tam tak alo nei to ti an she chhuaka kumsom paruk ani achangin Mark hi ruk mi in rok police officer khoi mi zinga in hlim thut le in khoi khemna chungchanga man alo ni to a Crowley Police Station a chuan a fingerprint le DNA sample laksak ania a DNA sample an lak hian hepa hi achap ringot maya police te chuan angai na an shelo hleya insual boy chau anni awangin darkar reilo te hnuwa an chhuale ta ani masela DNA sample police in an laka changa ni som pani hnuwa chuan seli thattu DNA nen ain milcha ti shiat ania police ten a DNA sample an laka an interview laya achana chanpo mancho anivat don ti an shet wangni in police te chuan an ngai ni som pani hnuwa chau an shet chho awangin Mark chu in thiar fe hlim manin Amsterdam lama alo in sa seng mandaya thlathum zet chu are ruwa mase a inlo na panen anin hnial thin rima wangin UK lama amadu thungein aletle ta a an hangai chelin a chen na thin venga chuan a cheng le boka hepa hi alu lul nge amol ti po shashan a harzok hialani hun reilote chungchu atwal tha awanga anman hlavin abiruwa thareilote hnuwa atwal tha na le rinhlel ani na khwange ya amadu thungein aletle chu ani insual boy awanga manani khan a address le anna thona munte chang takin police te ashila police in England aron kirle ti an sha chuan a umna mun chu an chang khermai a thona chuan shefangena oma hei wanghian police te chuan siam shei atam don ti shiain hemi swal la tak hian a sahimna atan siam shei alek she don lauti an sha a ama mantur liao hian plan an siama police te chu marka thona dor pona chuan an kara thu in an man dan tur rahman na an siama kongkhar engzange oma atlan chwa thaina tur engzat nge omti te an han endika marka chu chaukalama a omlaya manchi ani lauti shiain chauka achanga alo chwa hun an chang tarana anan nga ren ron nu chuan chauka achang chuan aron pen chhuaka chuta police te chuan mana hun ti shiain Mark Dixie chu an nang chingta a an man ta ani manani achanga darka reilo te hnuwa police te chuan seli chung te chu an fanu thattu an man to thoan shil shengala marka thalak chu kengin seli nu chu an han hmu'a seli nu linda chuan a fanu thattu mel en chu harsa atengang maya thalak chu en mai ngam lovin an hum ren rona an en chuan linda chuan mi pa mel rap omle mit mulian tak ka shiat ngai po anelo diktak chuan a mel en kha a harsa ka ti tak zetani ati poi khoi tu manani chuan an DNA sample an penge ngei tur ti dana chwa ma khan hemi swal hian poi tam tak alo khoi towa he dan hilo chhuak mani se chu seli thattu kha darkar somni pali chungin an zong mu thei nge yang September ni somni pali seli thi ni kha Mark Dixie birthday alo niya hemi zan hian seli chena achanga hlalote local bara intihlimin a chiante nenan chhuaka zuwa ina cocaine arui boka mase a chiante chuan engma shelo khopa aroi lo thuan soi zu a ina piangin cocaine arui tel ze a hemi zan hian zandanga azu in angthavin aroya adanglam launi in an soi a chiante le abel no hluite hena chang chuan police te chuan Mark hian a birthday chu angai hluin midang pian cham ain a hlubik rewa angai thu te an she thaya a pian cham chu rau pui tak maya lomadu kher chin thu an soi hemi zan September ni somni pali kumsang ni panga po hian Mark chuan a birthday chu zule cocaine ne na loma abel nu chu an kyanga a omvelawa zantlai lam deuh towa afin ve don chau ni in an soya zu an in lai chuan abel nu nen chuan phone a in bia in a chhente omna achang chuan a kal shanga anin biak zowa a chhente bula a letle chuan ami zia adanglamin amu ta fulo mel hlea zandang ain zu po a in hnemin cocaine po ati chin let ni in ati thuan soya klapan kharnu chuan Mark le a chian meiche pani tenen chuan seli in bulmaya a chian nu te ina chuan muturin an kala jingdar ni vela mu in dar ni le achan ve vela chuan Mark chu harin konga te mai adu awangin a thau chhuaka akal chho pa hian chemte apaya mi tu emu chu tinat atum lok tina ani meiche phone lo mang chu rigrap tumin taxi enga mu awangin atlan chhia a nula chu a him pha lawa ma se nula pakhat wanei na chu nula dang pakhat tan wandoina aloni ta
Mark chu Blenheim Crescent lama tlan chia in kar chunga Lewis le Sally lo in hawa mu chuan bi thla in a ngak tarana Sally kar changa a chwa chuan Lewis chu atlan liam veta a chuti vele Mark chuan Sally chu bei thutin a vita cham maya Sally chu a cherin ema wangin Mark chu ein thiar fi hlim le shia Sally chen omten an shia da lawa wangin an biru le te te ya chen omte an ron chwa tak lawa chuan Sally ruang chu pan nain apong swalta a Mark chu film khurvia ma se a shiat lo chu Sally chen naya mi pakhat chuan a room light off in tukvera chang chuan adaka zingdarli vela mi pa pakhatin Sally ruang apan nai thuwa soya ala thima wangin a mel ero a mu chen lo thuwa soi Mark chuan Sally ruang ada thatnu chuan a chiante ina let le in sofa a chuan amuwa engma thlenglo le tilo angmain amu hilta sei saya February sangni pariata chal nei chananiya Mark attorney chuan tol thattu chu Mark ani lo thule Sally amu chuan engma asia to lo thu asoya cocaine leitura a chuak chu Sally ruang lo let reng chu amuwa a chathlavel emoti in apong swalta ni in ain soya makdeu mai chu Sally ruang hi thisen tamtakin a chia pia a Mark khan zurui chatla emo ati kha ania thil oi harsa tak pol chu ani veang atol tha chu ala phat zel wangin engwanga that nge ani ti hi sha thai ani lawa hemi swal hi kor chuan dam chung jel tang turin achung thu arel sakta thawa kum engamuza a omna Australia chu UK police ten bia in case thui chwalo thila an pui thei mai thei thu an soya Australia police te chuan kum engam chen liamta a pongswal case an chui chwa theilo chu phorin pongswal tok tu taksa a DNA le marka DNA an han test chuan alo in mil che maya ache dampo Sally atha danen ain angleya Mark chu nula ina lu dro in chemin avit sok soka chumi nuwa apong swa zuita a vanai thak takin nula hi adam chhuak lawa khati hun lai khan he nula hian miswal pa mel mangle pian phungte soima se police ta chuan anman theilawa tuna ero thiamna sang tak awang liaw liawin he miswal tenom tak hi man anita a Australia a apoi khoi awang hian achung thu rel fel alani lawa engpo chuni se Sally atha awangin adam chung hun jela amang to don ni